Ponto roll thon thu apo tu Alex Thangchoka class 7 roll number 18 government middle school not chaltlang manlai hian chung ko pakhat hi an oma an chung ko nu ber ming chu thangi ania an vapte ber chu na in atlaw bok na sale maya aniang re thele chena in anei ve trok ani sia damdoi ina po an kal thei si lova phangi chuan afapanan na chu atuar thiam lo hle maya afapa chu anan na vai na bor ta a thangi chuan atuar thiam lo hle maya atopa chuan thangi chu in oklum ta hiala pa ber po chuan an nu thi na le afapa thi na chuan pa ber po chu in sum thei to bi hek lo pa ber po chu hat atek wange na boral ve ta anau pang ber u che chu in lo lum tu ani ta a chu no pang kumruk lek chu kholaya wak vai na om ta a mai thai pakat hian fapa atan alata a chu no pang chu thanglen in khovela mero pui ber alo ni ta ani chu tlangwal chuan anu le pa le anau thlan chu atlo a chu tlangwal chu lung che takin atap ta hom mai ani pathianin min om puya min thla thlam ngai lo ti ilo se thar le ang u pontorol thon thu aphu tu lalming muana kelkang rol ban lo te mu sit poisia manlai hen kho pakhata hian nau pang pakhat rahul anti hi awma nikha chu an sikula chuan zirlai thar an ne a ming chu rema ani rema chu saikula a accident a ban chu ati tliaka doctor ten ati dam thei tolo anti a ti chuan rema chu rol ban lo alo ni ta ani ti chuan rahul a chuan a musit em a sikula chuan ati trap thina an zirti tu chuan a hau thina rahul a chuan ka fiam mai lom ati thina anu le pa chuan an hau thina rahul a chuan engtin ma chuan chang lo in room a aluta ti chuan a tu a chuan a in siam thata a sikula chuan remanen aning kom ta ani a zirtir rol ban lo te mu sit lo tur